Phaileng Dinthar Kohhran biak inah kan inkhawm dawn nih hi. Tun inrinni ah. Aw inrinni khan. Helai school chu lo tha tawh hle mai Presbyterian English School Dinthar West Phaileng a ni. Kum 2024 December ni 31 zan a ni a mitthi sun zan a ni dawn a hei an unaunu Mami sunna an nei dawn a kohhran invengi pawh kan inkhawm ve dawn a nih hi Mizoram Presbyterian Kohhran Dinthar West Phaileng Presbyterian Church of India. Gate ah kan lut chiah. No. Reception office. Tlai hian hei photo booth nalh deuh mai lo awm a Christmas chibai 2024 ni 28 khan hei kan rawn khawm ve dawn a ni nubawiin a pua hei kohhran hall a ni a hei hi kohhran hall tah hian an leng khawm mup mup thin a ni hei kawt phei corridor phei a chung te khi room sunday school room te a ni biakin hi hei nuam ve deuh a ni hetah hian cooler a awm a tui thianghlim in tur biakin a ni wow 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 mawi khawp mai in console pawh nei tha e so lai sawn christmas tree deuh mai awm a tinah thla kan la ang tah hian. Biakin chhungah hian biakin chhungin kan thu peih chiah lo hei gallery ah thut kan tum a gallery ah luan la phal si lo kan la chang a ni hi unau te ho nih hi. Christmas tree bulah hei an nu ten thlan la ni hin mawi eng siau mai. Thlalatu dik te hi a mawi lutuk kawng aw lo hawi rawh. Christmas tree sang khawp mai. Unau nu muani lo thleng a nih hi hei heta hi. Unau nu Kimi. Unau nu Kimi. Ni hi sal chhuah kan tum mek a. Chelai leh dik phei an la. Kan zavai tumah inthuthung lovin dar tumah hian kum thar ruai kan member zawng zawng ten effect tur a ni e. Kum thar zan Pathian biak inkhawm chairman Upa Vanlalruata Sailo thupui kawng dik kan zawh theih nan Lalpa hriat a pawimawh tih kan ngaithla a thupui sawitu Upa H Lalbiakliana a ni ang. Tin, kum thar zan inkhawm vanah hian Kohhran hote kan leng khawm leng a, chutah kan leng khawm. min hruai turin i lalṭanpui a ni ang. Vawipuia. Pasang mura. Rami rami e. Vawihtei chu. Kan goli te, kan sangi te. Inkhawm bang chhungkaw in thla kan la vel a nih hi. Dinthar kawn chuan zoom mai mai thin ange fiah lo focus a aw tichuan fiah ta ni. Naute diaper inkhawm kal dawn kan lo thlak lo a puar lutuk a naute rawn zung a a zun a lik a ka kekawr te zun khum a inkhawm an hmangin an chhuak a hall ah te mi awm loh na ah kan zu thlak sawk sawk a kan thlak chu inkhawm an bang a hei chhungte nen unau te nen thlak an han lak ho hnuah an haw thla ta a nih hi.